Chibai leh vek ule, nimin January ni 31, Zirtawpni tlai lam dar thum leh chanve bawr vel khan South Phaileng BCM Kohhran rawngbawltu Pu Tlangmawia kum 68 mi chuanin Phaileng atanga Zotui lam kawng dai lawkah thing phur turin a kal a. Thing hi vawi li lai a phur tawh a, a vawi ngana a phur leh tur hi. Zotui kawng hlui Phaileng atanga hla lo teah a kal laiin thawk leh khatah kawng thlang lam hlam hnih vel laia thuiah thil mak tak maiin a theh thla lawp mai a. He thil hi a mak hle mai a, hei a khup te pawh a hliam a. Tah chuan a inah kan han kal chilh a, ah a hnathawk haw buai chung chung kan han kawm a, thil thlen dan chip chiar zawkin kan ngaithla ho dawn a ni. Awle kan video te like leh comment share te milo tihsak turin kan sawm cheu a, kan channel te hi la subscribe lo nih chuan khawngaih taka milo subscribe sak ve leh theuh tur khan kan sawm cheu a ni. Aw ka pu chibai le. Chibai le. Aw hei a i hnathawk haw kan rawn nang che a hun chep tak karah inkawmna hun tha min han siam sak a lawmawm hle mai. Umm e kei pawh ka lawm e. Umm aw le hei inchhungkaw chanchin tlangpui leh i pian leh murna te kha a ngaithlatu ten an lo hriatthiam theihna tur khan tawi fel deuhin min han hrilh lawk dawn em niang? Awle, ka pian leh ka murna chu hmun tlang khua ka ni a, amaherawh chu tun hnuai chuan hei phai lengah kan cheng ta ram buai avang khan a sipai in kan khua ten hal avang khan chuan pangzawl la chho tur kan nih reng lai khan mahse eng eng emaw vang khan kan chho thei lo a haulawng lamah te kan awm a chuti ang chuan hun kan hmang a 68 kum tawp dawnah khan haulawnga kan awm kha pangzawl lamah a kan chho ta. Tun hnuah khan a inbawk thei en tih chuan hemi hnah chang zingah khan phailengah khan kan han inbawk thla ve leh ta a ni. Aw, a nih tak chu. Tichuan tunah hian member inchhungkua chu engzat nge? Aw, pariat. Pariat maw? Aw, kan ni ve nih hi hei kan tute nen. Mate fate nen kan awm ho a. Pathian malsawmna pawh chu in dawng hle mai. Tichuan tunah hianin BCM South Phaileng ah hianin rawngbawltu nihna a dinhmunah te khan i ding a ni tih te kha kan lo hria a, khang te kha eng nge a dik em? Aw dik e, tling lo takin he BCM Phaileng Kohhranah hian rawngbawltu kan la ni ve nih hi. Aw e, a ropui hle mai chu. E, Pathian rawngbawlna lam te pawh in ngai pawimawh a, chhungkuain e, Pathian malsawmna pawh kha in dawng zel turah te pawh ngai ta ila. Aw. Tichuanin kha nia, umm, rambuai laia in thil tawn ang chi te pawh kha han hriat kha chakawm hle mai a, a zawng zawng chu Hriat sen te, sawi zawh sen te pawh kha ni lovang tih chu kan ring a. Eng pawh ni se hei tun hnaiah nimin piah lawk a emaw ni khanin i khilai thingphurhna a eng emaw nangmah rawn nam deuh sawk tu ang te kha intawng ni te khanin kan lo hria khang ang chi te pawh kha a him chin a sawi pawi lo a kha min han hrilh lawk ta che thil thlen dan a khan. A, a mak khawp mai. Kha kha ka sawi lo vang ka tia tu hnenah mah ka sawi lo vang tih kha ka rilrua awm a ni a. Hmarawh chu keimah khan mak ka ti em avang khan thingpu tura ka kal a nia. Tawn belh bawm a ngaih avang khan hnang ka hlai a, Puma hminga Huan ram bulah khian a nia, hma ka lak tawh a nia. Chuan ka hlai zo kha ka hlai chu ka keng a zawi muangin eh kawngah chuan ka kal ta. Khatia ka kal zawi te a ka kal kha. A ka hnung lamah hian namtu awm ang mai, min nam chu ka ti miah lo. Namtu hetia hnehsawh taka min nam ang hian ka awm ta mai a nih chu. Ka kat a ka thlawk hi ni ber hian ka hria a awm dan chu. Chuan kawng dungah pawh chuan A, khami kawng zawlah pawh chuan keima taksa pawh in control thei lo khan kawng thlang lamah mau hmunah ko lei chen deuhah khan ka bawh thla ta chiam mai a. A, eng nge ni a awmzia pawh keimah chuan ka hre lo hrim hrim. E khai, kan han tho leh ta chu. E, hetiang mai mai hian kan nunna hi a awm a, thi mai thei dinhmun kan nih hi mawle tih te kha ka rilruah khan a awm a, tin ka tawng chhuak bawk a, zing tawngtaina kan nei a, kan nitin hun Pathianin a min hruai tur leh harsatna leh manganna chetsualna lakah te min hum tura kan Dilna te kha ka thinlung chuan an hre chhuak a, E khai! Zing tawngtaia Lalpa hnena kan inkawl tir te hi a va hlu teh lul em! A, khatiang kha ni ta lo ila ka thih mai awm mang e te ka ti a. Aw, a awmzia ka hre lo. Mak lutuk! A mak hle mai a chu a. Ka chhungten inchhuih inpalna i nei lo maw an ti a. Ka kal kha I ka kal zawi lutuk, pal ka neih ka hre lo va, tin lo in pal ta ang ni ta ila khati khawpa a force na lutuk a kha keimah in ka hneh lo lutuk kha mak ka ti a. A nih tak chu a mak hle mai. A nih leh maw? I kan hriatthiam theihna turin hemi nangma taksa han I kawng thlang lam kha i ding lam nge i vei lam? Ka vei lam. I vei lam a ni ta deuh a. Tichuan i ding lam pangah khan khawi lai bawr vel ang chi ah khan nge rawn nam ang deuh che i hriat ti mai ang? Ah chutia angin ding lam leh vei lam pawh a ni chuang lo. E Min nam ka ti lo va, hetia hnehsawh lutuk a mi rawn nam ang chiah khan ka taksa kha ka control ta lo hrim hrim a ni, ka hneh lo. Ka leng phei lawp a chu chu ka tawp mai ta lo va, eh a ka tlan thlawk a ni ber mai. Chu chu kawng zawl pawh pan hlei thei lo khan kawng thlang lamah keimah kha Hetiang mau hmun awih hriah khan ka tla thla ta rum em khai mau bul zum te kha lo awm ang tih hi ka hlau khawp mai a. Nia eng nge nia awmzia engmah ka hrethiam lo. I min nam ka ti lo. Aw mak lutuk alawm. Aw ka sawi lo ang ka tia Matei hi ka hrilh a ka thleng kha mak ka ti em avang khan. A, a ni lah chuan mi nuih khum nghek nghek a. Aw. Nia, chhungte tan chuanin chhuan lam eng eng emaw entir nan ni chin a i sawi ang khan inpalna ang chi te i nei a ni ang tih te maw? Aw. A nge ni han inchhuih bah palh khatiang te pawh kha thil awm ve thei a nih lai khan. Aw. Chutiang chu Nangmah khanin i nei a nih chuan hre tur, hmu tur kha i nia. Aw, tin, Engmah awm loh ka phei hriat chuanin. lo a, lo inpal pawh ni la, ka kal kha, ka kal chak lo, zawi te a kal ka nia. Khati em em a lo inpal palh pawh ni la, ka taksa thlawk ang khawp a, kal chak chu ni la chuan i kha kha a turah ka ngai, ka kal zawi viau sia te ka ti a maw? Ni tak chu e, thil mak tak chu ni chu a. Eng nge nia awmzia pawh kha ka hre thei lo reng reng a maw? Aw, chu chu maw a hun lai velah kha dar engzat vel nge ni? Nimin dar thum rik dawn khan aw, chawhnu tlai lam. Aw, a nih chu tichuan e, a nih leh chumi kawng atanga kawng thlang lampanga thehthlak a inawm khan ti mai teh ang. I a awlsam thei ang, kan hriatthiam theih turin thehthlak a inawm kha fit engzat nge ti mai ang. Khatiang zawng khan a pen ang zawng te pawh khanin a kar kha sawi thei em? A kawng atang chuan aw a thui lutuk lo a maw? Hlam hnih a tling angem aw? Mau khan mi lo dang ta, mau hring lian deuh khan maw zawk a na ti hian ka bawk thla chiam mai ni ringawt mai na hei. Helai ka khup ser ka sah te pawh kha a la dam chiang sia ka zu sawh kha thi tuam tuam a. Tak chu aw mahni khup tih palh kha. Aw. E khai a nih tak chu a. Chuti nih chuan hlam hnih vel kha lei dek mang lo a i khatia inthlawk thla kha a a mak hle mai chu. Khami mau kha lo awm ta lo se, lo dangtu che kha awm loin lo thelh thla ta se la, lung thla chiam mai Chu dawn. chu lawm, keimah zel din danah chuan a ring bilh zawng te pawh hian thih mai a va awl dawn ve ka ti a, ih mau lian, mau tak lian deuh mai hring hi a lo awm a maw, a ro te chu ka bawh thla tho a, Tah khan ka tawp ta. Mak ka ti lutuk, ka awm dan kha ka sawi thiam lo. Tichuan, chulai hmunah chuan a nih leh hei khatia in tlak thlak khanin han vai deuh ruai ang chi nangmah. Ka awm chuang lo. E, harh fim vek si. Aw, a va han mak tehlul em e, tluk hlum mai mai a va han awl dawn ve le ka tia, ka tho. Leh ta maw? A chhuk zawnga awm kha ka nia, ka lu lam kha thlang lamah awm a. E, chuan i chumi atanga in vak chho leh chu engmah kha tih ang chi kha awm zui tawh lem lo va. Awm lo ve. Tichuan ka mau hnang hlaisa ka kena kha ka la a, ka pu tur chu ka zut tel ta mai a, ka rilru khan ka ngaihtuah zawm ta mai mai a, enge ni awmzia niang le he thil hi le tih ringawt kha ka rilruah chuan awm ka sawi lo ang ka tia mahse mak ka tih ve em avang khan a awmzia ka hriat loh lutuk avang khan ka hawng a, hei Fania nu hnenah hian ka sawi ta ni lah chuan mi nuih pui nghek nghek a. Aw e khai sawi lo atan chuanin engtin nge kan sawi ang a mak em mai a ui awm a ni e tikhan ah a nih leh nangma ngaihtuahna ah khanin eng nge thil hrang hrang kha in ngaihtuah ta a chhan awm ang chi te eng thil nge niang tih ang chi te tah chuan eng nge nia in puh thluk tak deuh ber i rilru ah chuan. Puh thluk tur pawh ka hre chuang lo a ngaihna ka hre lo tawp. Marawh chu khati tak maia thlawk ang deuha khatia hetia ka sawi ang khan min lam chu ka ti lo. Eh, hneh sawh lutuk a ka hnung lam atanga zawi te ka kal kha min lam thlawk dawt ang hian ka rilruah chuan a awm a ni. Eh, kan taksa chak tawh lova ah kawng ka va dai pawh kha hei Ih, thlawk han ti ila lei chu ka rap leh tho a ni. Mahse ka ding thei tawh lo, ka in control zo lo reng reng. Chu chu kawng thlangah khan ti khan a in paih thla ta. Aw, vawiini thleng hian a ngaihna pawh ka la hre chuang lo, ka awm dan kha. I lu hai em an tia ka chhungten ka lu hai ka hre si lo. I inpal a niang an ti a, ka inpal ka hre lo ka ti bawk sia, tin lo inpal pawh nil ka kal kha i a zawih em avang khan lo inpal pawh ni la kha ti em em a, a force na lu turah khan ka ngai lo hrim hrim. Hnehsawh taka min paihtu awm ni au ang hian a ni, keima hriat dan chuan maw. Ni e, a kan inrawlh tam deuh hlek a, ngaithlatute pawn min lo hrethiam ula, a chiang deuh a han hriat kha ka duh ve bawk si a, tichuanin rilru a lo awm ta chu hei naupang motor ina a lo su tur ang chi an nu ten emaw hnehsawh lutuk a an han la lawp ang deuh te pawh kha mitthla a lo lang a, tin hei cctv ina lo lak fuh te video rawn viral te pawh a awm nual a, youtube lamah te pawh hmuh tur a awm a. Hmun thenkhatah chuan motor tlan tha lai te, thawk leh khatah invawrh lawp ang chi te pawh kha ih lo lak fuh te nei thin a ni. Tin mihring kal ang chi te pawh kha. Chu chu science lam atang hian hrilhfiahna hi a awm em ka hre lova, kan hriat te thui lem lova. Comment na lamah te pawh khanin eh hei ka pu thil tawna hi enge ni thei ang tih rin dan ang chi te pawh science lam science lam atang khanin a hrilhfiahna ang chi te pawh kha A awm thei em tih te kan hria nih chuanin lo sawi tlang ta ila kan ngaihdan ang chi te pawh kha. Chutiang a nih loh vek chuan ramhuai ti mai ang thlarau lam ang chi te pawh kha ngaihtuahna chuan a awm thei a. Chumi chu han zel din lut ta lawk ila ih hmanni lawkah pawh khanin khilaiah khan khimi. Zotui lam road ah khian ih hmuh khan nei thin a ni mi pakhat kha. Chu chu an rawn sawi fo thin a, mi pakhat mai hmu ni lova eh mi hrang hrangin an hmu tawh a ni. Kha kha eng nge i ngaih ve dan hrim hrim kha tih ang te nen khanin inzawmna te nei thei angem tih ang chi te kha. E chu keimah hrim hrimah chuan chutiang anga puh tur emaw engemaw tur emaw engmah ka hre chuang lo. E ka taksa a thil lo thlen dan atang khan maw chuan a mak ka tih leh em em chu Nimin chuan thing ka phur a, vawili ka phur a maw? Sawtah dilmual kawng Pu Valte te lo bul velah khan i pi hian lo a vah ve vangin thing hi kan nei lo lutuk a tia phun a phun a, a kan zawnpui ang che ka tia, ka va zawng vak vel ta, ka hmu si lo a ni. Dawrawn hi kawng laiah ka ke vah. A hma niin Rotluangi nu nena an zawnna kawngah khan tah chuan ka keuh ta ka ka chhuak chho a ni. Khulai khu ka zu en ve leh teng nimin an kal bak awm khu thing kha ro te awm tak ah ka te ka zu kal a. Ka liam thla chiah tih khan e he mia a hnu chawhnu dar thum dawna ka thil tawn nen khan enge ni i ka rilru ah hi chuan Khami khan ka zu liam chiah a mual ka liam dawn tih khan kawng atang vel hian ning ka hria vawi hnih vawi thum vel hi ania a awm lo kal suh rawn tih ang hi ka hria maw a tu te nge maw lo kal mai mai chu ka ti a amah pawh eh Hminga te chheh rawp ro a hma kum a neih maw? Kha kha ka zu thleng a, engmah ka hmu lo a, ka let chho ta. Tichuan sawtah Pu Valte te ser hmun thlangah sawn vawi hnih kha ka phur ta. Chuan khitah pawh Nimina dar thum vela ka kalna pawh chuan vawi khat chu a phurh chu ka han phur leh a maw? Chu chu a phurh chi awm tawh lo a tlawnin ka pu mai dawn e tia kal kha ka nia. Kha kha e ka chhungte phei chu a hma khatia awm lo rawn tih rawn min rawn au ni awm tak ka hriat a kha chu ka hrilh lo hrim hrim a maw? E a hnu khan Eh, nizan te khan ka ngaihtuah chhunzawm a, kha pawh kha mak viau mai. Ka han nga i ka chho ta, pakhat mah kha thing kha ka hmu ta lo reng a. A ngaihna ka hre vak lo, ka thil tawn kha maw. Chu chu enge niang kar hla lutuk lova tiang khan a inzawm deuh thawhin Aw, chu vawi hnih, aw thing ka phur vawi thum. A vawi li, vawi li ka phur a maw? A vawi ngahna ah khan a pu a kal chu ka nia. Chutia khalai thil kha han tawng ta kha ka nia. Aw. E khai. Eng emaw tak chu nih dawn chu a. Chuti nih chuan ngaihtuahna a lo awm ta chu sawlaia e an hmuh fo a kha. E hei a zu nam deuh ang chi te pawh khanin an han hmu thin a. Aw. Hei hi A kan enge tam tak ngaihdanah chuanin hetiang ang in chi ho hi chuanin tiang thil hi hmu duh lutuk a tih ang chi te khang kha a an ngaihdan te kan sawi dan te a ni fo thin a. Amaherawhchu chu hmannia tunge ni kha sangha zuar ih haulawng atanga rawn kal thin. Ramhmuaka. Aw Pu Ramhmuaka pawh khanin a hmu tlat mai a ni. Tin chu lo leh ah chuan eh helai South Phaileng a mite pawh khanin an lo hmu nual tawh bawk a. Tin ah thenkhat ve thung erawh chuan khilaiah tlai lam tawh ah umm mi pakhat lo ding reng mai tu tih hriat si loh tiang chi han sawi te pawh kha a awm nawk mai a. Amaherawh chu a then te erawh chu han hmuh sual te pawh kha a lo awm ve leh nawk tih te pawh kan hria a. Khalaiah khan ni e. Mi pakhat mai thil tawn ni lova khatiang anga khilai Zotui lam kawnga eh enge ni phaileng atangin hla lo te dai mai kha ania. Khilai lawka eng eng emaw sawi tur an han hmu ta thin a leh chungi thil tawn te kan ngaihtuah zawm khan ngaihven tlak deuhah niin kan hre deuh a, ih hei nang phei chu ti mai ang ih thil sawi duh. zen zen lo ang kha i nia. Tin, nangmah ngei ngei pawh ni sawi a, i chhungte pawh i hrilh tha duh lo va. Amaherawh chu nangmah ngeiin a intawng tih kan hriat takah phei kha chuanin, E khai, helai hi eng emaw tak chu awm a ni tih kha ka rilruah khanin a rawn lian ta. Chuvanga rawn kal deuh nal nal ka nia. Chuan, chu mai piah lamah chuanin hei hun hnuhnung a ni chho tawh a, heng hi chu kan la hma chhuak zel dawn. Bible nen pawh dik thlap a ni. Aw. Chu khatia pu tura ka kal kha Van Enga leh Pa Puia leh Muanzuala khi maw khilai zara huan kawiah khian an lo awm a, sava te kha an lo per a. Tichuan Van Enga phei chu Pu Mahmunga huan kha rawn a chhuak phei tep a maw? A pu khawngaih nih dawn an ti a, thing ka pu dawn ka ti mai a, chuan ka pelh hnu lawk chuan hnang ka hlai a, tichuan an ni chu khawi chin nge an rawn kal pawh ka hre lo, tikhan kha kha tikhan ka zu awm ta mai mai hi. E khai, zan mutna te pawhin ngaihtuah chhunzawm anga Ngaihthat lo rum rum te pawh awl viau vang a, tawrh. A, chutiangin keimah lamah chuan chutiang anga a hlau emaw ngaihthat loh na lamah emaw ang chu ka nei lo hrim hrim. A nih chu, a lawmawm chu. Mak erawh chu ka ti ringawt, mak ka tih a kha chu chu a ni ringawt. Chumi avang chuan Ka naute pawh kha hrilh chauh kha ka nia maw? Aw aw. A nih leh maw? Hei thenkhat chuanin hetiang ang huai lampang a rawn chet hian i rim chhe deuh te hian hre thin a. Khatiang thil kha lo ni dawn ta se eng emaw han ngaih bel tur kha i thil tawhna hmun velah khan rim emaw thli han thaw emaw nge thil nih dan ni lo eng emaw danglam deuh thleng kha awm em? Engmah chu ka sawi ang khan ka hre lo. Ringawt mai ni. Aw, khatia hnehsawh taka kan awm ta mai erawh kha chu mak tiin keimah pawh ka inngaihtuah nasa a maw? E khai, kan lo va chak ta lo em ka ti satliah mai a maw? Mahni ta taksa pawh kum 60 chuang zen zawn han nih chuan Ka va han in control zo lo em em ve le ka ti a, hetiang kha ni mai. Engmah thil dang chu mi kha mi aniang a han mawhpuh emaw rim emaw a thawm emaw engmah a awm ka hre lo. Ka tehkhin a ni mai a ti khan hnehsawh taka ka tukkhum lam ka taksa hetia min han theh phei lawp khami kha a Ka tihna chhana pawh kha ka chak ta lo hle mai a, keimah pawh in control thei tura ka inngaih kha a teuh lo lutuk a, ka rin aia thui kha ka thlawk kat ta a ni kawngthlang lamah khan, mau hmunah khan. Chu chu ni mai, engmah ngaih bel tur ka hre lo. A nih tak chu a fiah viau mai tikha chuan ni e, engpawh ni sela Keini chuanin thil awm thei tur te, thil ni thei tur ang chiah te kha kan han dawn avang khanin chipchiar deuh takin teng khan kan inzawt a, tin kan han sawi belh te pawh a ni a, a ngaithlatute pawn kan hrethiam turah kan ngai a, a eng emaw chu chu ni ang tia han puh fak tura kha kan hriat loh vang khan va puh ṭal pawh kan tum Lem lo va, i amarawh chu thil lo thlen tawh dan te kan han ngaihtuah kir te leh a khilaiah eng eng emaw te an lo tawh tawh vang khan khati ang chi ah te pawh kha kan han zel din lo thei lo va tih kha a ni mai a. Tichuan ni e, taksa chak lohna avanga lo pe tek palh emaw a entin emaw tak nangmah taksa lamah i hriat loh karah pawh khan eng nge i thisen kal zam te leh i nerve ang chi te emaw khati ang chi BP ang chi te pawh HB lo che thut ni ta se la khatianga zu thlawh theihna khawp ang chi kha chu thil thleng tur chu ni lo hrim hrim mai a taksa chak lo eng ang pawn lo tlu pawh ni dawn ta la amaherawh chu chutiang ni lova In han thlawk duai mai laiah kha chu ngaih chu tha lo a ni, eng emaw tak chu ni tih kha i a puh loh theih lo a ni. A mak tih bak khi chu sawi ngaihna ka hre lo chu ka rilru a lo lang ber a chu. E khai, hetiang ang hian thih mai a va hnai ve ka tih bakah khan tukin zingah ka hun zawng zawng vawiin ni a mi tur hi Lalpa. Min hruai turin kan inhlana biakinah Chutiang ni lo phei se chu kei hi mihring ka tling lo mai ang a tih kha ka thinlung a awm a ni. Pathian hi chu a va tha em tih kha ka thinlung a lo lang vat chu a ni mai a ni. Thil awm thei kha a ni tlat mai ni chu chu maw? Thihna te hi nia ho te hi ni thin si a. Awle e khai ei ti kha chuan a fiah khawp mai a. Nia a rawlh pawh ka inrawlh tam leh viau mai min lo hrethiam dawn nia. A nih leh a tawp nan Hetiang ang thil eng emaw han ngaihbel theih tur emaw, thil mak ang chi anga hei a eng nge ni tun hmain tawn i lo nei tawh hrim hrim em? A vawi khat mah ka la nei lo. Hei ramhuai te an tia maw? A eng eng emaw thenkhat hi chuan hlauh tur, hmuh tur chumi chu ka hmu an tih hi a An sawi duam a, kei chu eng emaw ka chhuah vahna leh eng emaw pawh hian engmah hi sawi tur ka hre lo. Tihian kum sawmruk leh pariatna kumin hi kan hmang tan ve tawh a nia. Engmah thil dang tawn hriat tur khatiang thil danglam hi keimah chuan Ka hre lo. Nimin thil kha ni mai. Aw. Ani tak chu. Tichuan ani le i khup hliam ang chi te lo chu na dang em em kha tiang kha i nei lo va. Aw. E Pathian zar ai tha chho zel tura ngai ila engpawh ni sela ni e Pathian hruaina nen kha Pathian thatna te kha tiang thil tawhna karah pawh in la hmu a A in la sawi thei te kha ropui ka ti a, en tawn tlak khawp mai a. Ka ti ang zawnga harsatna leh thil mak kan chunga eng pawh lo thleng a hi Pathian champion tir zawng a ti mai ang. Kan han inhneh thei thin lai te hi ropui khawp mai aw le. E a lawmawm khawp mai kha. I lo tha zel dawn nia. Aw lawmawm e. Aw.